Windows 10 kan lot đó nè. Hi Acer Laptop anh ang puin Acer Laptop at chuan boot menu hi F12 ani thina tuna kan boot chinang atlang thailo chuan BIOS atangin F12 kha disable po ni mai thaya kan test patang hi pen drive Windows 10 kan load tu pen drive kani kan on ang chuan F12 kan meta F12 kan meta F12 kan meta dikanin omjia chu Windows atlang awangin F12 fi BIOS disable in omtina nia kan enable don ani boot menu disable awangin BIOS atangin kan enable don ani kanin laptop ka kan shutdown lenga kan on anga kan on main F2 kha kan on vele kan F2 kha kan het le don ani on ta F2 tiyan ulang ta main na nilutila chun he ta hai F12 boot menu hindi sai disable long tita hi kan enable do nai khan kan thak ta chuan boot mode hi UEFI lo ni ta exit pata chuan save configuration change and exit na yes kan tinga khan lo thima F12 kan metodo ni tikhan hello thima lo en le che khan F12 kan metodo ni ka lo mu to ta kian Windows load na to ka USB HDD general disk akan down nga enter kan to Windows pendrive pakata Windows pathum kan da wangin dian lo lang ta yung Windows 10 kay lo don ta thanga enter luôn ta Windows in ăn nặng rất lém đâu à cho nên my language is English mà next install now chuan tại hiện laptop kha 64 bit and down chuan Windows 10 Pro kalut bane 64 next lenga chuan I accept tinga next custom mai click nga lại ta khi thành phim phụ không ai truyền ta chú ni lo na te kan tin an hai movie gallery ti te lom ta movie kan lot chuanin drive fa movie ka ti kan da na kha abo vek don na Windows kan override vek don ani thong chuan hei tuna primary partition true hi chu hei system reserve kan ni ta mi partition true ti hi
kan load ta mi ya hian in kan load don ta hian home zia chu primary mi tuna ka click na hian in Windows 10 alo han mek ka khatna hian in ta hian install mek a install tin ani a chuwang chuan a install to sa kha kan format don ani format anga tikhian okay ka tinga tikhan hai arok ta ni primary ki 97 le 97 GB format to bang khan chuan next step ang kal lenga kan hak to mai don ani kal tur to mai don ni chu hi 0 tong kan mo 100% thleng kan kal tur to mai don ni kon 100% lo ni ta kan ngak ri dewa ti chon pen drive fi ai delay pen drive fi kan thom dei don hoi dei don restarting in 10 minutes 10 seconds hay lâu thìm về lại kan mo screen lâu thìm về lại kan in thì kan pen drive kan thon đấy em kan ngak char to starting service getting device ready hian lo lang ta hian in let's which region India kan ti medan India English India chuan skip pentinga I don't have until I made on it. I don't have
Continue with limit setup time kalanga kan username kha type anga kai ma ta ni lo wangin user ka ti do ni user ka ti nga connect le nga password ti chu ka ta ni si lo ka da lo me nga next le me nga cái chú tiếng ấy thì là cái mỏ là trong cái là mỏ kiểu cái chú no vẫn tìm mấy cái thứ accept laptop not nào vẫn tìm lại mấy cái hi hello Titani you're getting everything ready for you bây giờ lại diễn về đồ ăn sẽ cái tia hay video tia cái xiêm sắp à đó Tikhan Windows 10 chuan zo ta ni chuan ang te maybe later kan tianga live search na pai ka ti bo de nga right click nga ta search kalanga ta click le nga te kana bo nga chuan desktop a hianin desktop icon hi bo om lo ta recycle bin tu chau hi ta chuan my computer te kan ti lan du chuan kan right click le nga personalize du tanga chuan ni ti la theme ti hin lut le nga role tha nga desktop icon setting click nga chuan ta computer click nga control panel apply okay kan Windows 10 chuan zo ta ni Windows ngar chu kan zo ta ma se driver Windows lo zo hianin man the ngal bar lem lo wa driver kim lo chuan driver khangai ve ta ni sound driver kan ti te internet len kan ti te teng khangai thin ta chuan Windows 10 bi ga chuan update ta hian antivirus hi a chom tela a than pa antivirus ba thun khangai lem lo ni he lai mo lai sil hi alo in tik a hrin keu chuan an nung tin ani ti zong khani